Zoram dung leh vang hmun hrang hrang atanga min lo thlirtute leh zanina Zawlbuk a rawn chhimtu zawng zawng te in zavaiin chibai tha ber kan lo buk a cheu. RS Traders LPS Comedian Search 2019 Season 12 na Third Round zo zan kan lo chu Pathian zara dam takin kan lo thleng leh ta. Zanina intihsiakna kaihruaitu hi Sally Hrahsel ka ni. Zanina hian Third Round zo zan zan khatna intihsiakna kan nei dawn a ni a, amaherawh chu kan en diktute thutna hi han en ila a awl duai mai a, ngati nge a chhan kan hre bik lo. Chutih rual chuanin kan en diktute mai bakah hianin intihsiakna beitu zawng zawng te zaninah hianin an rawn pha fai vek mai a, engati nge niang aw tiin kan ngaihtuah a, intihsiakna hi kan ti tawp mai dawn a mawn le tia kan han ngaihtuahin kan ngaih a ngam bik chiah bawk si lo va, chuvang chuanin mutmawh hnarmaw nei chungin Ding sik meuh a kan han ngaihtuahin kan rilruah thil pakhat a lo lang a, chutah chuanin hmanlai kan Mizo nunah khanin lo let leh ta ila, tih dan a awm mai lo maw, kan intihsiakna hi chhunzawm leh dan a awm lo maw tih kan ngaihtuah a, marawh chu hmanlai kan Mizo nunah khanin lo let ngawt ta ila, engtin nge kan tih ang a ngaihna kan hre bik si lo va, chutah tak chuanin kan rilruah mi pakhat a lo lang a, ani chuanin a ngaihna a hre ngei ang tih pawh kan ring a. Chuvang chuanin zanin kan intihsiakna kan chhunzawm dawn nge dawn lo tih hi ama kutah kan innghat tawp mai a, chutah ama kuta kan innghat ngei mai a chu tunah hianin kan kal chhuak dawn a, amah chu tu dang ni lovin Rihuau khawtlang au, Rihuau Rihuau khawtlang au Pu Taivela kan sawm e, kut bengin i lo lawm ang. Khoi khoi khai, zanin kan khawzawl buk ah fiamthu intihsiakna kan nei leh turah hian min en dik saktu zan dang ami te an hman remchan tak lo ah chuan kan khawlel upa te leh khawnbawl upa min te kan khaw pasal tha te kan sawm mai a ngai ta a, thlirtu min entu te Chungah ngaihna thiamna te pawh kan dil hmasa a ni. Inhmelhriattirna kan nei pah nghal dawn a ni. A hmasa berin kan khaw pasal tha, sa leh ral hma zam ngai reng reng lo, zinga hma taka thaw ngaih pawh tho thin. Kan lal chhuan vawr em em a ni a, kan lal hian a chhuang a. Pasal tha tial u ka lo kal rawh se. Ani hi kan khaw pasal tha a ni a, rilru hi nei khawpa kan khaw pasal tha hi pasal tha zam ngai reng reng lo a ni a, Tlan chhiat a tul pawn a tlan chhe zeuh zeuh thin a ni. A dawt leh ah chuan kan khua Lalkhawnbawl upamin thurawn fing em em neitu Mualkil upa Pu Rifik Thangniaua rawn chhuah rawh se. Ani hi Kan lal khawnbawl upa min em em a ni a, thurawn tha tak tak a nei thin a ni. Kan khawtlang innghahna ber a ni a, a dawt leh ah chuan kan khua ri huau khua ina kan innghahna ber lal rorel thiam leh fing em em Haupui hian a rawn chhuak ve rawh se. Heng mite hian zanin kan Zawlbuk fiamthu kutpui intihsiakna min en dik sak dawn a ni. A tawp berah chuan khual tha kan nei a. Sechhun khuangchawi ni khua pawha zaithiam em em mai, a tel lo chuan Mizo zai a kim thei lo kan tih thin. Kan khaw thenawm zaithiam i hlan te ro kal rawh se. Heng mite hi zanin a min en dik saktu tur te an ni a. Kei chu ka liam a hun leh tawh dawn a, tlangau mai ka ni a. Amaherawh chu ka liam hma hian thawnthu pakhat kan sawi ang e. Heng hote nen hian kan tlangval lai chuan Zawlbukah kan lunglen thu kan sawi thin. Thenkhat chuan thal favang ni tla tur eng kuk mai hian ka lung a leng an ti thin a. Thenkhat chuan chulram fan ni hian ka lung a leng an ti. Thenkhat chuan zan thlabial zan te hian ka lung min len an ti. Kei ka lung min lentu chu nula bawk kha ni leh ṭhin. Le, zanin kan intihsiakna min kohchhuah saktu kan khaw nula kutah hun kan hlan leh ta e. Rihuau khawtlang au Pu Taivela kan va lawm tak em. Mah vangin zanin ah intihsiakna kan chhunzawm leh thei dawn a, a chungah khanin thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Hei zanin ah hianin kan en diktute hi an mawi em em mai a, zanin ah an thawmhnaw rawn hak hi Zomil Handloom ina an sponsor a ni a. Zomil Handloom hi ramhlun veng tharah an awm a, tin Zomil Handloom te hianin kut tah leh Kut tah leh khawl tah thlengin an an ti thei reng a, an hnenah hianin puan chi hrang hrang mawi tak tak te, puan mai bakah hianin kawr, waistcoat te thlengin a order theih reng a ni. Tin, Zomil Handloom te hi international level ah pawh Mizoram aiawha lo kal hmasa ber te an ni tih kha kan han sawi a ni e. Zomil Handloom te inchungah thinlung takin lawmthu kan sawi a, inzarah kan. Kan en diktute pawh zaninah mawi takin an rawn lang thei a, kan lawm hle mai. Tunah chuanin intihsiakna lam kan lo hawi dawn tawh ang a, i sumdawnna hmun lei in leh lo, misual laka lo him theih nan cctv lo vua ve rawh, RS Traders Third Eye Solution. Tunah chuanin intihsiakna beitute kan kal chho nghal mawp mawp ang a, a hmasa bera kan kal chhuah tur hi intihsiakna beitu 44 palina Lalnunmawia Khiangte, Sanglianthanga ni bawk, May. Rawttu chhiah tlang Chanmari kan sawm e, kut bengin i lo lawm ang. Min ko chhuah takah chuan hla tawi te kan sa ve lawk ang e. Abraham Pathian, aw Isaka Pathian, Jakob Pathian i nih pawh Lalpan a hnial si lo. Zanin chu kan va han zo khep khep ve. At duat video chu chuak dun lei la atia du to leo hotel sha ching thei e vai khum fai min se thep sel ka che chiat na a tak tak ani hre thoi lam pon keimah ka nia kolosi pa ka awm laiin khuta silchara ka zuk bazar a ka haw lam nai bus ah ka chuang a ka muhil nasa lutuk a Thuangpui counter ah conductor in min kai tho a enge tinge kolosi pa ka ti mawlh mawlh kha ka ti ka thinrim khawp mai a thianpa thinrim vak duh suh Nangmah maw ka tih hlim en khawp a, Kolosip a ka chhuk tir ta kha a thinrim fe zawk ang ti. A sermon ve. Chuan sermon kha an lo mu thlu nasa lutuk a, an la na mai mai. Awle kan thusawi te Pathianin a muhil lo zawng malsawm rawh se. FB ah khan a nu fanu mal duap ti khan a indah ve khang lang a ka thian nu nia. A ti chi dawn hi va leng ang ka ti ka thian pa ka sawm a. An kawngkhar kan va lut chiah chu a nun a lo kek nawk nawk. Zelah khan kum sawm atanga a ning ve ngang ni tur a ni. An thenawm pa zel tang ve tho chhuak tur kha a au a, Thian pai chhuak dawn maw? ti aw ti. Chuti chu kan in kha rawn tlawh kual la, ka nau khan min rawn thlak ve tawh se. An pa dam lo, doctor beidawn tawh boral tep tawh kha Thei leh thei luna rawn tawng chhuak a, Nu i arsa ka ei chak em mai, kan broiler lian kha kan tal mai dawn mi a tia, ka phal lo, a dang kan ngaihtuah mai dawn ni pa a tia, eng a ti ngei phal lo a tia, saw saw chu e, ruang thlak tlai chhungkhat ei khawm atana ka ti nia a ti. Emergency light zual tlangval kha a lo nei ve ngawt a, chutah fa an nei a, thla thum mi nih lek khan a thi a. An nu khan a hau. A dam lo tan tir pawn damdawiin ah kalpui ang ka ti i ngaihven lo a nangmah vangin hetiang kan thleng ta nih hi a ti a. Ho em ai. A ti lah pawh ka sawi ka sawi a khawsak thil siam leng leng a to lo ka ti kha a. Thenawm pa i pawisa sanga ka lo puk anga naktuk zingkarah ka pe leh nghal ang che a ti a. Chuan a puk tir a a zanah khan a hriat loh hlan a pem daih a. Chutah thinrim lutuk na tawk a lehkha thawn a tum a thinrim khawp mai a, a thianawm a thianpa ziah tir, thianpa engtia ka ziah ang a tia thinrim si, umm. Zawnga han ti phawt teh. Aw zan in kan fiam chu in tih siak chu che vawng a pa an comment dawn ang hmiang te rawh Pu Lalnunmawia kha Pu Sanglianthanga kan hmu tel bawk a amah Pu Sanglianthanga hian a lawm viau che ka ring a ni keini ang duang te pawh hin lo zir ve leh thin a kan lawm em em a huat a hnek hian chutiang chiah chuan Pu Sanglianthanga pawn a tih ka ring a tin Pu Sanglianthanga kha tawi te ka sawi belh duh chu Mizo hla Pathian hla sawm hi thlang chhuak rawh i duh min ti ta se. Pu Sanglianthanga hla pakhat hi ka thlan tel ka ring. Chutiang khawp chuan Pu Sanglianthanga hla hi mawi ka ti hlawm a ni tiin kan tan phawt ang a, amaherawh chu ka duh aiin i Sanglianthanga tawk lo deuh em aw ka tia ka inti thiam a ngai lo la mi tih dan zir kha i la ti tlawk tawk lo deuh em aw ka tia. Abrahama Pathian i rawn tih lai vel khan maw? Abrahama Pathian, aw Isaka Pathian han tih kha han ti tel la. Aw khalai te kha duh ai khan i la rawn hrut hniam tawk lo ka tia ma rawn chu thiam viau tho e. Tichuan i tlo em em a, tun kum hi kumin hi sorry kumin hi engtizia nge mawni? I i che chhe thei lo te pawh ti ila tawng mawi chu ni lo ang chu. Thil thar lam deuh deuh nen i rawn tho chhuak thin a, tin nangmah hi i inpe bawk a, i theih tawp i chhuah a ni tih hi nangmah hian a chiang. A chang chuan khual lam a lam te ang a, chang chuan boxing boxer te hi ang a, intawlh hnunga inrawn let leh vel hi chang chuan aw kel insi tur tan han khawh tan han khawh han phiat tauh tauh mai te ang a, a hmuhnawm em em mai a ni. I fiamthu ka hma mi sawi ang khan kumin hian i mar tha khawp mai. Mahse thil pakhat lek i ngaihtuah zui atan zanin a i fiamthu Thenkhat kha sei hlawm a ni. A tam zawk kha chu sei a ni. Nui tur khan kan nghak rei a ni. A punch line i thlen hma khan tlarli tlar nga kha sawi phawt zel a ngai ta. TV atanga lo entute helaia hmuna entute hian nuih tuma he show hi en an nih ka ring a. Chu chu thu hran ni se Round a sang telh, stage a sang telh telh a, in in elna a sang telh telh bawk a. Chutiang karah chuan fiamthu sei deuh deuh thawh zel kha thai ti nge ti lo tih te pawh ngaihtuah atan a tha awm e a. Ih mahse a punch line khan a rawn tuam mawi zel, nghah man a awm thin, nghah man phei zawng a awm. Chu chu i thu thu ni se i fiamthu tha. Nge Pu Hlan sawi duh te nem kan i lawm zawng te awm em? Pu Hrai te oh ka ti Pu Hlan. A tha ka ti khawp mai a, tin i i rawn chan Pu Sanglianthanga pawh hi ka mi ngaihsan a nia, hei tunlai pawh hian a puipun nikhua pawh hian ama hlaphuah puan var hrin tih te pawh hi I ka sak tam ve pawl tak a nia, kha zan inah i amah ang i rawn chang a, a lawmawm ka ti a, tin ah bus a muthilh hi chunga chhukna tur hi an hai fo reng a, I a pawi an ti dun ngawih ngawih em mai in phai nge ni te ka ti tir a. Ani a conductor lah kha nangmah chu ka ka chhuk tir tak ringawt khat pawi ti dawn zawk asin a lo ti kha ti a. A pawi tlang khawp a nih kha ti a. Chuvang chuanin Muthlukna zen hi a tha ber lo ang a niang tih kha kan sawi duh a, i a eng pawh ni se i thiam ka ti e ka lawm e. Tunah chuanin intihsiakna beitu kan kal chhunzawm leh nghal anga dawt leh kan kal chhuah leh tur hi serial number parukna HL Chhuanawma Chemtat rawt a ni bawk. Phuldung sei tuna Dinthar venga khawsa mek an sawm e. Kan khaw tawng tlem, kan host hmel that dan em em hi chu turu u hneh tak a ni. Hruaite nupui nei ve tawh la an tia, ai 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 an Zanin chu a nung chungin pawt mawr tem tawh lo hram ila, an khawngaih thlak a awm duh em? Chem tat rawt a khan chem a tat rawt rawt a, a duh leh so zawng pawn a tat ang a, a i Pu Hruaite te Pu Hari te pawn a sawisel thei lovang. Tichuan chem a tat rawt rawt a, a ngumah ram arin a thai dar a. Chutah chem tat rawt a thinrim chu a thlawk vang vang a, sai hnar a lut a. Peter te hnenah chuan i Aw min hrilh rawh zanin ngei ah tih khan sa. Peter te chuan i man mah lutuk a ni a ti. Kang lai hun khan Chemta dawt kha a dam lo loh mai a. Tah chiah chuan an doctor neih chhun Pu Thuran ko. I natna hi malaria kaw tha lo ek khal thua ka lut chi. Hmehhan siam dan kan sawi lawk a. Hmehhan hi hei a hang em em thil thluak chi hrang hrang hin la khawm neuh neuh a. Tah chuan hmehhan tlem an zu tel. A pheikhawk a chapal lei kha tlo lo ti deuh nge ni. Chuan A a zuartute hnenah khan, In chapal hi ka lei a, hei thla hnih pawh ka bul a tlo lo lutuk tih a, i leina pawisa tak khan i tlo lo, ni khat hman pawh daih lo. Hei tunlai helicopter a thlawk thin a, in la chuang ve ngeiin kan ring a, ticket nei lo chuan chuang su kawng laka an chhuk tir palang chu. Chuan Sante an pa ber kha Sante an lawm le. An nu kha damdawi han lei tir a nau san pekna han lei kher kher nge a ni. Tichuan an ei a sang nasa tulh tulh mai si. A hnu sawi leh dan chuan a mipa ka ni vang vang kha mi tum kha chu ka nei lo chauh chu ni. A fapa kha i a that chhe ve viau aniang. Mam mam a that chhiat zia em chu that chhiat lamah chuan i rual a pawl i black belt ni hrim hrim. Chuan an i pa pakhat lum bawk kha a lum a a inkhawm bang kha a lum a true story ania. An nu khan a na em a na em a zutiah a a chhang mai si lo a hnun an sawi an zawt leh an ngatia a na em ka tih khan mi chhan miah lo tih lum lai lai in tunge chhang zuah zuah ngai ka lo nia. Aw Pu Chhuanawma hi keini ho zingah vawk ek rap hmasa pawl I ni a, kan contestant te zingah pawh hian i rap hmasa ber mai thei e tawh in a. I fiamthu hi ngaihnawm ka ti tel thin a kei. Round hmasa ah khan fiamthu hi deuh kha i nei a, tun tumah hian kha kha a la an la vawrh lar ber ang em aw thlirtute hian tih tham khawp kha a awm a ni. An lo inthawn darh nasa social media ah te pawh. Khami khan a dang kha hliah mai thei a, mahse fiamthu dang hi duh riau thinna ka nei a ni. Mizo pa fiamthu, Mizo pa titi deuh maiin tin tun i i subject ah thil thenkhatah chuan tunlai thil deuh i rawn sawi pawh hian Mizo pa tawngkau chheh deuh mai hian I rawn sawi thin a, i ka ngaihnawm tih zawng tak mai ni a. Marawh chu round hmasa anga vawrh kang dawrh tu che zanin hi chuan i nei ta lo in ka hria, mahse la tha tak chu ni. I kalna awm kawngah khan kal zel la hi kan ti khawp a kei chu. I kalna awm kawngah khan kal zel a zan in pawh khan rawn sawi leh kha common amaw i ti ang tih ka hlau a, khami kha i rawn champion puia kha over Em em chu ka ti lo va, kha kha rawn her rem leh la ka te ka lo ti uau uau hman a, zan inah pawh khan i rawn her rem dawn amaw ka ti hman a, a man mawh lutuk a ni, i rawn ti atang khan ka inkeu nghal sawk sawk a, i thiam thil kha i ui deuh aw ka tia, chuvang chuan nia ka hma mi sawi ang chiah khan hman zan kha i that em avang khan zan in hi hman zan ai kha chuanin mi sawkna lo deuh a hriatna ka nei a. Nia. I incheina leh i i sam te, chem te khatiang khan min hneh riau mai a, i rawn luh tir atang khan khatiang tur kha ania thil kan ti dawn a nih chuan tih tak zet a rawn tih kha i khalai kha a ropui ka ti hrim hrim a, i fiamthu chu thu dang ni sela marawh chu hmanzana khawchhak lam unau i rawn sawi kha a hit em em a, i Zanin i fiamthu a tha lo tihna a ni chuang lovin hmanzanah hit deuh a rawn chet avang khan nangmah beisei kan nei sang a, kan beisei ang erawh chu i pha chiah lo deuh niin ka hria. Umm, zawhna zawt ve lo nge aw. E, tlangaupa nih pawh manah chemtat rawta bula han din pawh chak awm alawm le. Zawhna kan zawt anga tlang e, chemtat rawt, pu chemtat rawt e, Ziap nei miah loin Mizo pa ve ve in chhang aw. Umm, in chhang ila. Kha um zamna ropui i fik hma chiah khan engtiang chiah in nge kaikuang khan hliampui a tuar che? Comedian ah khan kha kaikuang kha zahmawh rawng a kai vangin kan ban mak. Min va han chhang thiam teh reng em aw tikhan a ngaithla tuten an hre fiah vek. Chuvangin a lo awm hle mai ka duh tawk mai nge aw. Ka lawm e. Contestant kan koh chhunzawm leh nghal ang a, tuna kan koh chhuah tur hi serial number 11 na Lalchangthana Chawtia Tlangau Chawi Zo tuna Dinthar Venga khawsa mek kan sawm e. Khawi khawi khawi! Thu lawmawm tak i lo ngaithlang u. Zainah hian thil pawimawh deuh deuh sawi tur ka nei lo. An khaw thenawm atang khan a thianpa kha a rawn kal a, Thianpa khawiah nge in nu hi? ti a. A, thla hmasa khan a lo boral tua ti. Ngati nge? Min va hrilh ve lo ve. Kei te chu hre hmasa ber tur asin ka nih, ka lung a awi lo khawp mai a ti. A, a hre hmasa ho pawh kan lung a awi chuang lo. Sak inkhawmna ah khan sak ramen kha upa in a rawn sem a ni. Rawn sem phei zel a, rawn sem phei zel a, naupang pakhatin a pu duh ve lo tih ni mel rawn rawn a thak. Mikhual zak thei lo deuh hi awm a, an mikhualna khanin i khawmpui kal an nia. Sunday zingin san hmeh ve si lo. Thlenin pa, ngati nge zai a vawinia hian sa kan hmeh ve loh? A, pawisa leina kan nei lo a tih ba ve mai ula. Muang tau khawp mai, zak thei lo hle. Serchhip ho tawng hi an sawi fo mai a, i kan sawi ve nge. Hei, zu te kan han rui a, i tia kan han meng phi chak ang chi ang hi, i va meng phi em em an ti ve lo hrim hrim, va meng kanan ve. Thlangra te hi thlangra an ti ve lo, buhfai la mual. Chuan thei kan han ei a, Kan ha chim ang hi ha chim an ti ve lo, ka ha hmur ah hian ka nui a za. A tawngtai dan te kha an ngei awm an ngei awm ve mai mai sin. Aw Lalpa, Synod hnuaia kan Pathian te a ti. Tuikuk ho pawn an ti alawm. Sunhlu ai hian lamkhuang hi lo ila iptepui a khat hma zawk e an ti alawm. Chuan I kan vengah i tawng mawi lo ni suh sela lun i inhlawin a rawn kal a ni. Kan thianpa hian a lo ngaisang a induh khawp mai a, Lun bawi a ti a, chuan. Eng e? A ti a. Ka ka intawn hma khan khawiah nge lo tuan daih a? A ti a. I che lo mi? Aw hre lo te. Ih maw? Balma ah. Ka lawm e. A va han tha thang thang ve. Ka ding lama mi hi a zai chhe ngai lo a, a fual ngai lo a, khati ang deuh kha i ni tlat mai zan in chu. Changthlan Tlangaupa Tlangaupa Changthlana Tlangaupa hnin awm a zan inah hian nang chu i form a rawn dang deuh a. I fiamthu kha tha I fiamthu that piah lamah khanin Nangmah pawh hian i sawi thiam ka tia, hei i invawrh telh telh mai a ni. Chulai chu i tha hi thlah lo zel a thain ka hria a, i tlak leh tlin chungchang ka sawi lo a nia, i fiamthu chauh a nia ka la sawi ti mai ang. Keimah hian i tlana dat dat thin khawp mai. Minute thum a rei lo khawp mai zanin chu i fiamthu tha e. Ka lawm e. I chawti hi kan inhriat ka hriat tirh che atang khan Changthlana hi ka changthlan a ni ka ti. Mahse i rawn tel hmasak kha chuan A rei telh telh a, i tla hniam ta tlat mai a tiraw, i pawm em? Kumin chuan i la tla hniam lo va, i tang mar zo ang em tih tunah hian kan en mek a ni. Tunah chuanin zaithiam lam kan hrut ve leh thung ang a, tuna kan ko chhuah tur hi intihsiakna beitu pasarihna Jerusalem Thangi Siampui Sailo Mualcheng South tuna ram hlun North a khawsa mek kan sawm e. Zaninah hian in nui ang. A chhan chu in thinlung a nui tlat alawm. Hei Christmas rimte a lo nam leh tawh deuh bawk a, tun tumah chuan Lalpian hun pangpar a vul leh ta tih kha ah lo sa dawn a ni. Tit tit ting, tit tit ting. Lalpian hun pangpar a vul leh ta. Tit tit ting, tit tit ting. Thinlai mu hnu lunglen a kai thaw ve. Tit tit ting, tit tit ting, tit tit ting. Na tawrh dan chi hrang hrang hi a awm a, tuboa inchhut ta sawk a nat dan te, chak aina min han che a nat dan te zanah hianin tlem kan zir dawn a ni. Chak aina min han chep chu A nat dan leh kan han awm dan chu in lo hrethiam mai ang a. Aiah! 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 Tuboin a min han chhut ve dan a, nat ve dan thung chu Aiah! Uiah! Aw, zanah han thil inmil lo te lo saw dawn a ni. Tit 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 tit, tit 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 tit, a fakna a dai tawh lo, khawvel pawh hun thleng pawhin nitin zan pian a fakna zual zel ang cha tuan thlengin lei leh vanral hnu pawhin a ngel var ho nen kan fak ang. A ha kha siam tir a, a ba khan thla hnih vel a vuah tawh hnu khan an lo ṭhing leh sia, pawisa la nei si lo va, a A ha hian la let leh ta mai che a u. Ka lawm e. Pi Siampui Sailo rawn rik dana kha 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 tit tit kha fiamthu ni miah lo a nia. Music a. an rem dan kha a ni ve a ni. Tiraw Pu Hlena pawn a hre chiang ang tiraw? Aw. Tikhan rawn ri pang pang zel a khan a tit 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 ti khan. Aw kha ti khan. Tit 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 ti. Aw. Tit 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 khan reng a. Aw. Khalai kha lal pian hun lawmawm karah pawh khan Pu Hlena pawn a hriat ka ring a. Chuan kan sawi belh lawk ang a, tin zan inah hian Ka ding lama mi hi a thut dawn leh dawn lo i hriat lawk ka ring miah lo. Khatiang kha pui ka tih ber a nia kei chu fiamthu ah chuan. Ih khatiang mi tan kha chuanin chance hi sang ka ti thin fiamthu kawng zawh tur hian. Ina kan vawn sa hriat sa chu kan by heart loh tak tak chu awm lo vang a, kan rilru a lo lang te pawh kan sawi te pawh awm ang a mipui hma kan dinin. Chuti ruala kan mi hmuh te atanga kan sawi Kan sawi thei nghal a nih chuan a class sang lutuk ka ti ve tlat mai a, a fakna kha rawn ti nghal a, amah lo awm bawk nen. TV lo thirtu te tan te tan chuan a boruak ka chu a hniam deuh mai thei zawk a, a hmunah chuan helaia ka ding lama mi tih dan ngei mai khan ni leh nghal a, a tawpa rawn inthlep leh ngai maw? Angel ho kan fa kang a den hawi let kha kha te kha a pui lutuk a class a sang khawp mai. Chuan aa fakna kha i sa ho lawk teh kan pathumin. Aw kha kha music a ni. A fakna a dai tawh lo. Khawvel hun thleng pawhin. Nitin kum tin a fakna a zual zel ang chatuan thlengin Lei leh van ral hnu pawhin a ngel har ho nen kan fak ang. I fiamthu a tha ka ti em em na chu nangmah a practical in i hmel leh englo ah i rawn lantir a, i thusawi kha i rawn confirm ka ti a. Tin hei Hmeichhia i rawn tawng sang khawp mai a, i a lawmawm ka ti a, fiamthu thawh tur hi mipa chauh hian ni bik vek lo tih i rawn lantir ka ti a, zanin hian i a lawmawm ka ti a, maw ṭan rawn la zel la, i ka lo nui ve char char a nia aw tih kha. Ka lawm e. Fiamthu hi hei round sang tak a ni tawh a. I thawh tlem thin a, midang hianin a tlangpuiin sawm bawr vel te an rawn sawi par par lai hian nang chu pathum pali vel ah hianin kan nui bawk bawk thin a, hmanzanah khan fiamthu pathum chauh i thawh a, chuan hei round sang zawk rawn thleng a, zaninah khan fiamthu kha i rawn thawh zawng zawng kha panga bawr vel a nia. Chuti chung chuanin kan la nui bawk bawk thei a, i tlo ang reng khawp mai. Mak deuh chu i fiamthu zawng zawng kan en tawhah hian zanina tawp ber a i sawi. Aha hian la let mai ta che u tih chiah kha sawi chhawn thei a la awm. I fiamthu dang ho a ka ka tisual mai thei e, a dang pahnih khat te pawh sawi chhawn theih te chu i lo nei tawh mai thei. Mahse zan inah pawh kha chiah kha zan in bikah chuan sawi chhawn theih a awm a, i fiamthu dang hi chu sawi chhawn theih a ni ngai lo. Zan hmasa mipuiin an lawm em em Kasawti leh Lin te kha midang fiamthu chu kha kha mi kha kha mi kha kan tia kan sawi chhawng ve thei leh mai, kan sawi nuih zat thlak em tih te chu thu hran ni se la. Mahse fiamthu Kasawti leh Lin te Sawi chhawn dawn pawn kha ka sawti leh lin a sawi kha mawle ka nui za lutuk tih bakin a sawi chhawn ve theih loh. Midang tan zan ina i fiamthu ho inchhuta nat dan hrang hrang tih ang chi te nangmah nih a ngai tlat i fiamthu ah hian chu chu i dang lamna tak niin ka hria. Tunah chuanin contestant kan kal chhunzawm leh nghal ang a, mipuite min tinui leh turin tuna kan kal chhuah tur hi serial number 45 na Lalkhawngaia, Khawtea, John Kentia i lo sawm ang u. Chat va har ve. An nawi mai mai. Hello. A kal lo tiraw? Te khan tiah. Heti hian ka sawi thin, ka lak loh avanga single ka ni lova, duh bik riau ka neih avanga single ka ni zawk. Intizei tawk khan a bialpan a bialnu va phone. Duat, Sakhi lui te tui chak a thaw huam huam ang hian nangmah ngaiin nangmah chakin ka nun tui halin a thaw huam huam a ni. A bial nun i hmel chhia nih chu. Hnah te thawk ve la. Chutah, Duat, i tel lo chuan chhun ni hi rei thin mang e, ti leh a bial nun. Inhlawh ve la ni tla hma lutuk. Thingtlang tlangval intisual huai deuh pawh kha mikhual tlangval kha hmu a, Hei thianpa, pro fight i hria em? Aw hria e, kan ti dawn mi. Kha pa kha a dangdai ve hrim hrim. A chaw ei tur tawngtai tur te kha a ngaih te khan sam mai mai khawp a, tha deuha tawngtai ve mai awm a thleng a chawi a chung lam en a, ka ei a nia. Ka ei aw. A fak te khan dawl leh mai mai. Ui URP tunlai hi hmai a van ngo em em ui a lang tha tawp tia. Ui ma hruai chaw lo ei la. A sak sakhi chang tur silai nena chhuak yma duty ten hei khawi ang ei kal dawn ani hlau thawng lutuk khan tumbuk a kharual a len sak ang chu. Mission Vengthlang tlangval thuziak thiam lar deuh pakhat pawh kha a ruka lo star ve, hmangaih bia thu a hlan ngam si loh chanchin kha ziak ve lo mawle. Pasal a lo neih san leh ta daih sia, a thinrim lutuk khan hnam dang pasal ah te khan neih tir vel a, a tawp a, misual nu ah te khan an tan tir leh vel a. A in ti a in ti thei ve bawk a ni. Thing zeina chainsaw kha lei thar ve a, zing dar hnih lamah te khan an va start chhen a. Ka lawm e. I fei khawp mai tun tum chu. Ka lawm e. Inhlawh ve la tih te kha a hit ka ti khawp mai. Hello. Aw John Kenty a champion a kan hria a, Pu Hari te pawn an hria anga, tunah hian John Kenty hi thil pek petu te khan an puang leh zur zur anga. A lek John Kenty zan inah hian comedian search ah pawh hian i champion mai awm mang e, a te ka ti rum rum a ni, chutiang khawp chuan nangmah hian rinna ka nghat a ni. Kha i hma kut te pawh han tuar deuh mah la maw? FTH boxer kha ni tlat mai a ni. I thil rawn ti fiam thu hei intihsiakna te pawh an tel thin a, khawi hmunah pawh zai mi te pawh niang chu khawi hmunah pawh. Nang hi chu i inpe piah lamah hian i tlin a ni ka ti teh ang. I tlin ngawih ngawih i fiamthu rawn thawh hi i ti mai mai lo, ti tet tet i nei lo. Theihtawp i rawn chhuah Han tih pi ram a midangin theihtawp an chhuah lo ve tih na lo i tlin bik a ni. I engemaw tak hi chu nangmah hian a awm a ni, i hai chhuah zel tur pawh la awm ka ring. I zanin a i fiamthu ho reng reng kan nuih hluah hluah ho kha i hma mi thenkhat ka comment ang khan i sawi ni lo ta se kha kan nui a nih pawn kha aia nasa lo deuh khan kan nuih ka ring a ni. Tinan Puma puiin a lawm deuh Ka ei mai dawn. Ziak ta ila a nuihzat thlak vak miah loh tur aw. Ka insawi ta ila ka ei mai dawn a ti mai a ka ti ang a. Nuihzat thlak leh miah lo a. Aw i sawi a nih kha chuan appeal a rawn nei ta a ni. Min rawn vit tlat mai ni. I kha kha mawi a ni lo. I profile i hria em? Aw ti dawn mi tih i tih dan te kha. Film director in a uluk lutuk a a zirtir che ti hian tiang che an tih ni awm a ni. Kan ti dawn mi i tih dan nuihzat thlak lutuk kha ka sawi ni se engmah ni lo ang khang te kha. Chuvang chuan eng emaw tak hi nangmah hi chuan a awm. I tan zel chuan. Nikum aisanga i hmawr i bawk theih hi ka beisei pui tlat che. Zanin hian helai hmun a awmte hi Mizo thuamin kan inbel ringawt lova, kan rilruah Zonun Zemawi a intuh zel theih nan thlirtu mipuite pawh khan min lo hrilhsak kan duh a. Zantin mai hi TV-ah Cheng singkhat inchuhin tualthahna te a thleng a, chutiang film Savdhan India te chu kan en reng thin a, a hmuhnawm thin bawk a ni. Amaherawh chu chutiang ringawt chu kan naupang te, kan thalai te, kan Mizo naupang te hian an than hnan ang tih hlauhawm a, kan Zo nun zemawi chanchin, Mizo thawnthu tha tak tak te hi kan chhung inkhawm leh naupang lehkha zir kar lakah te hian hrilh ve thin ila, lian deuh te unau mim fangkhat inphel in Mim fangkhat inphel hma in hmangaih zia te hi kan tu leh fate hnenah in i hrilh zel ang u. Zonun Zemawi hi keinin kan chhawm nun loh chuan tuman an chhawm nung dawn lo a ni. Dubai khawpui mawi zia hi a taka i hmu tawh ni mai thei. Eiffel Tower pawh i hmu tawh ni mai thei. USA leh Jerusalem ah khuan thla thum pawh lo cham tawh mah la, ka haw dawn kan tihna tur neih chhun chu he kan Zotlang ram nuam ngei hi ni. Chuvang chuan Chuvang chuan kan Zonun Zemawi i chhawm nung zel ang u. Tunah chuan intihsiakna kan tan leh hmaiin kan khaw thenawm zai thiam em em mai. Sechhun nikhua leh Khawtlang thil ropui em em lawmni khua te pawha zaithiam an sawm thin. Kan khaw thenawm zaithiam Pu Hlana lo chhuak rawh se, chuti lo veng ang u. Inchei vel a bual fai ro, bual fai ro. Thinlu van lai thlawkin ar hel ang hian ka hel ka hel ang che thlawi tunali. Thlawi nali thlawi tunali. Thinlu van lai thlawkin ar hel ang hian ka hel ka hel ang che thlawi tunali. Lawm e. Tunah chuanin intihsiakna kan lo neih chhunzawm leh dawn anga tuna kan koh chhuah tur hi serial number 77na Lalruat Dika Vanlal Sailova Bill Khawthlir kan sawm e, kut bengin i lo lawm ang. Zai vek ang aw. Ban phar kha in sum lovang ka unau. Thin lai ruka dawna sei ngei e. Ma na suih lung rual te ya. Leng dun ve thin hlim lai a pan tla. Ka fapa han tlaw em em bik dan hi aw tia nga ti bik maw an tia aw a homework hi ka tih sak ziah chung pawh hian zero hi rawn la hmu tho zel a. Nula nula senior zak thei lo pawh kha a lena mipa te a lena mipa te hriatah khan Ka zak hnuai mawli min paw min paw ula chau kan kang dawn nia. Kum thum chhung ka kung fu kha zir a, a hmanna a vang deuh nge ni? A pi varanda ni lum ai khan bag hi ti ringawt a. Sa khan meh kha deuh ni tur a ni. Cooker ah khan bawng ke khan chhum a, a phit rual apiang khan an chhungkaw khan an an au rual a. Lo phit palh tang se tiang hin ti ka ring, pshh lo ti Wee! Bawng sa hmin e, bawng sa hmin e! Vawk Vawk til ah khan en a, a van ṭe bengchheng pei aw kha a lo ti chhen a, a ṭhiante khan an man bet a en sak vel an tum mai chu vawk tia in a ṭe bengchheng zawk e tih kha. An ti alawm. Ram changkang ah chuan ram changkang ah chuan sipai chawlh la sipai chawlh la rawn haw te hnenah hian zahna chibai hi lo buk thin a. Keini ramah chuan zahna chibai buk chu sawi loh kawr hma phelh chungin khawi maw mama i zu lo han chu. An committee te kha an an bawn leh hrim hrim. A rawn ding chhuak a chairman. Hei kan kohhran hi kan inkhawm apiang hian muthlui kan awm ziah mai a, ngun taka kan ngaihtuah hnuin inkhawm kar lakah hian hal pawh hal thin ni tawh rawh se. Zu te kha an rui hma awm thei hrim hrim, no khat tlak chiah hriatpui chu ka hmangaih awle. An chim awm ve leh hrim hrim. Kawng sira Sumo tawngtai a lo ding te kha tlan pel pah khan driver a meng a nia. Driver driver meng rawn sawi tu kha a chim awm hian kan ring khawp a driver a meng a ni a va han mi ngei awm tawp a ni sailo i va han tlin em em ve aw i chet dan awp pek kan han tih ang chi a kha leh a thil tih fo thin kan tih catch phrase enge a zaia tih ang chi te kha ang chi rawn tel thin a kha Kha te kha i bawn zia a rawn ti lang a, i bawn zia han ti tawl tawl mai la, hei bak hi chu i eng nge ni infakna hun hi a zawh tawh chuan a awm dawn tawh lo va, mipui hma fak che, i thiam thil rawn tih chhuah fak che hi ka tih tur niin ka hria. Zan hmasa kha. I fiamthu kha a hit lutuk lo deuhin ka hria a, mahse zaninah chuan i rawn khum viau mai. I i fiamthu zawng zawng kha a tha ka ti a, driver meng tih leh fapa thiam thei lo kha keimah chuan a tla na khawp mai. One liner tha tak i nih zia a rawn lang e. Slapstick comedian kha ka ti che zan hmasa khan i chet zia i thil tih i ban han vai vel kha pawimawh em em mai a, zan in hi i chet nasat loh ber zan a ni luiin ka hria. Tichung chuan i fiamthu kha mi tam tak chuan a that ber zan an ti mai thei che ni luiin a, amaherawhchu Zu kha rui hma awm tih i sawi no khata ina hriatpui chu ka hmangaih a ni tih ang chiah te kha chuan aw slapstick kha chu kan hmu lawi a ni. I inner i ban inthen khang velah khan i zai zirah khan i thiam ve ve lo nih dawn hi a ka tia. Mahse i tling a nih chuan tun aia turuai chet a ngai dawn a, chu zel chu in dinhmun a ni. Hei zanin hian i hei Mi hrang hrang hming phuah a in rawn tih hi kha Puma pui sawi ang deuh khan an chawimawina vang zawk a nia. Keini te pawh Christmas a lo hnaih te chuanin ka lem chang pawh an tam a, kan haw lo a, kan lar ve vangah ka ngai a, a lawmawm ka tia kan lem te an lo chang chu. Nang pawh sawi lo a hi a lar thaw a lar khat viau a ni, hre lo kan awm lo in ka ring a. Tikhan ang deuhin i rawn zir a, tin bakah i fiamthu hrim hrim kha a nuihzat thlak ka ti a, ah eng nge ni motor chuanna han tawngtai a eng nge la meng ru tlan an rawn sawi ang teng te pawh kha a tak hian kei chuan ka tawng tawh a. Pu Hlana phei chuan ka lo ti buai lawk, Pu Hlana phei chuan a lem chang ho hi Christmas dawn pawn nia variety show ah Pu Hlana lem hin chang luai luai a, a phur thei a ni, mi ti phur chi a nia, a chang phei chuan amah pawhin ama lem hi in chang leh a ti kha. A nuam e. Aw i rawn thawh tha khawp ka ti kei chuan zan dang leh zan dang lo chu ka ka compare ve thiam lo na zanin chu i thlawh fuh viau ka ti ni e ka lawm e. Tunah chuanin contestant kan koh chhunzawm leh nghal ang a, a dawt leh kan koh chhuah tur hi serial number 43 na Hlimthangmawia Chamdur tlang tuna electric venga khawsa mek kan sawm e. Tunah khan Hranghlui ho an che a, Hrangthar che ve tawng aw. Music. Sedane leh a ho ten nitin kan nunah tuna bansan ru Lalisua chakna raingin thu kan pe che u. Aw Sawmtea zawk a ni Sawmtea aw. Nupui te kha an an ngam lo mai mai a leng haw in kha lo hnawk nuai a A nu awm lo maw tia deng ziki mai mai chu a a ti chiah a nu hmuah dam reng rawh se. A sap hming te kha a sap hming duh te kha an pen na chiah chiah a hmingah Rebecca S Harry ti kha an phuah. An school zirtirtu khan an school zirtirtu khan Hel ho vina nine nine 11 hel ho vina hlawh theihna an chhut chhiat center kha enge hming a tia naupang pakhat khan sub center a tia an nu kha a dam lova thisen pek a ngai ta si an pa lah hriau lo thlau ropui chutah doctor in enge blood group a tia K positive an tia An thian dun kha police in an man a, police khan khawi ve nge nih kha tia pakhat zawk khan nursery a tia ani leh nang class one. An fimkhur mai mai khawp a, mau tuai khan rawn zuar a, A, kan lei lo mai ang, tur a hrai hlum a ni palh ang, ti khan a ti a. Fimkhur hle mai. An school zirtirtu khan Rema a ding teh, khawmuala ran nung hlo awm pakhat tal han sawi teh, a ti a. Rema chuan, Sir, Scorpion, a ti a. A nih, mawi a nang, Bolero. An nula rim te kha a han changkang lo mai mai khawp a. U Thang, ni hawi chi saw la, an ti. An school zirtirtu khan, an school zirtirtu bawk khan, Mawia ding teh, sangha hi engvanga tawng thei lo nge an ni? a ti a. Mawia chuan, Sir, nang pawh tui chhung awm leh tawng thei dawn bik a mawni le? a ti. Tlangval senior deuh kha a leng a, haw pah khan kei chu ka duh duh ka thing thei kha a ti a, a bul i mi pa chuan engmaw a ti a, second hand a nia a ti a. Thil te kha an hre thelh nasa thei khawp mai mai khawp a, kei chu scooty ah hian accessories ka duh ber a ti a, access kha maw ka lawm e. Khaia Sawmtea a thisen hlu pe. An vun rawng atang pawh hi ang viau a ni in coat nen hian mahse tlemin i hang zawk hret em aw chu ka la ti a chuan Sawmte chuan message min rawn thawn vat in ka ring a tikhan mi hi ngei thei khawp a maw thianpa Sawmte hian engpawh ni ta sela hei zan dangah khanin zan dangah khanin kan lo hmu fo tawh a i fiamthu kha zan in hi fiamthu vawn tha em em ve ka tia midang pawn tha tho va Nangmah leh nangmah chuan i fiamthu that ber zan a ni ngem aw ka ti a tang rual tha hle in ka hria a. Zanina fiamthu rawn thawh ho hi han paih bik chuan tur an vang viau in ka ring a, nangmahni tan pawh harsa in ka ring a, i rawn thawh tha hlawm khawp in ka hria a maw? Chuvang chuan a zirtirtu kha i sawi nasa kei zirtirtu ka nia, khaw pakhata ka thawhna chuanin Sap tawng thumal panga tal sawi rawh ka tia an ding kha VCP Secretary President aw tawk a tawk thu rawh kan in ti ta tawp maw kan kan tawngah hian sap tawng hi tel tam viau tawh nia aw. President tih te pawh kha sap tawng thumal ni tho a maw. A dik chiah, a dik chiah President tih kha ni e, Zanin Mizo zo zan tawngin hian kan nei lo aw aw. I han in Mizo tawngin kan nei em em chuang lo Aw, a dik chiah. kha kha a rawn a rawn sawi a aw tawk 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 thu rawh kan ti ni e aw ka lawm e. Umm Hlimthang mawi a, Manzani khum. I hming tumah Puang lo pawh ni se i rawn chhuai i chet danah khan chumi lem chu ni maw? Kan lo ti tho ang. I che tha. Fiamthu pawn daih kan sawi duh a, zanin hian hei zo zan tih te kan hmang a, kan phak ang tawk a, i hnamzia rang ti lang thei kan ti dawn a mi? In kan han in chei ve hlawm a. Zozanah chuan kan hriat reng tur chu tuna kan fiamthu ngaihthlak zawh, kan fiamthu thawh thiam kan hmuh zawh chiah Timthangmawia kha tuna kan tawng hman lai hmanga seilian a ni lo tih a rin thei a ni. I a awki, a awpek, a thluk, a accent velah khan kha kha kei ka lawm em em mai a Hlimthangmawia rawn tel hi. Tawng, Zofate hian tawng eng emaw zat kan nei. Tuna kan tawng hman lai hi Mizo tawng kan an ti bawlh a, mahse chang chuan duh lian tawng tia sawi hi a him zawk chang te pawh a awm a. Hemi ni lo hi tawng dang eng emaw zat kan nei a, chumi hmang kan unau te chu eng emaw zat an awm a ni. Chung ho in a duh lian tawng an hmang rit hi ngaihnawm ka ti a ni. Awki eng en thlak daih a hi ngaihnawm ka ti a, chuvang chuan zo zanah hian Timthangmawia chungah pawhin lawmthu ka sawi, Zofa vek kan ni. Tunah chuanin contestant kan koh chhunzawm leh nghal ang a, a dawt leh kan koh chhuah leh tur hi serial number pariatna John Vanlalruata, PBK-a Thentlang tuna Luangmual a khawsa mek kan sawm e. Ka hrawk hin a riau mai a, ka zai lo mai ang. PBK-a hmingpum Pu Biakkunga bialnu kha fawp ve lehlam hawi pakhat thui thui sahdai hmuam a ni maw? Dictionary kha a keu ve a, nileng deuh thak khan a bih tawh. Ngaihnawm loh em mai a. Ka fanu nen kan inbia a, Bawihte, James Nono ka hmu mai thei sin kei chu ka ti a. Apa, James Nono chu min lo hawn rawh aw. Miss contest ah khan a tel ve. Engei hobby an ti a. A sam hui chho zauh pakhat. Thanghuan i fanu ka nih hi. Chuan kawng her emaw an ti, an khawtlang khan an zu buaipui laih laih mai. A mawng lem vuah lo sawi lek kha a lo nia. A inkhel, David i offside a ni aw an ti. An in lo hre sual. Enge ka offer na? An rui leh awm mai mai a in ti buai a. A hrim hrim ah mi cho re re mi a. Ai ka ngai chi. Chutah nula an rim. A khuh puak thuai mai a in thlahrung lutuk. Kha kha keimah ir awm chhuak ve liau liau nih kha. An inhlawh a inhlawh a thosi kha tam ropui sia a beng hlum zo zo si lo beng hlum seng bawk si lo. E khai mi thisen ringawt ring lo hian inhlawh ve mai thin ula. Hetiang zo zai te engtin nge ka chawm zawh bik ang cheu. Apa washing machine hi lei ve ila tia. Tunge khalang? Khalh thiam kan awm hlei nen. Unau pahnih pawh khan bang an phuar, pakhat a pawn lamah a awm a, pakhat chhung lamah tihian i lo rawlh zel ang a, ka lo phuar zel ang aw a ti a, a tawng tlem khawp mai, a tawng tlem deuh mai hi nia, aw le a ti a, chuan a phuar phei zel, a hnuah khan a phuar A rawlh tur a ngati nge lo rawlh leh ta che an ti. Engtin nge ka rawn rawlh phak tawh ang, ka kut i phawr daih tawh alawm. I fiamthu thenkhat kha nia mi hma thawh ai mahin i enge ziaka dah chi chanchinbu fiamthu huang tih nan dictionary Ngaihnawm loh ngei mai lo ti a, tih ang chi te kha a chhiar a chhiar chi deuh mah hi a ni zawk a. Zanina i fiamthu a keimah tlanna em em mai chu a kawng a her emaw an tia, a mawng lem a lo sawi tih kha. Aw, thil awm thei ni turu kha kha. Aw, tunlai hunah hian eng lem lem emaw hi a lo awm ta a. Mipa lem pawn awm alo. Milem te pawn awm a. Mipa lem te, milem te. Ka lawm e. Tunah chuanin contestant kan koh chhunzawm leh nghal ang a, a dawta kan koh chhuah leh tur hi serial number 50 pakhatna VL Dinsanga Thirdeng tuna Thirdeng New Serchhip kan sawm e. Thir deng pakhat pawh kha comedian search kha a lo en ve thin a, a van hmuh na tui thir den aina hlawk dawn tlat tih a rawn tel ve ta daih a. PBK kha a zai sual alawm le. Music a rawn ri ti hluam hluam mai a. Nazareth tlang an ti mai chu. An sermon khan rau awm tek tek. Zainah hian cross kawng kan zawh tur a ni lo. Cross luhchilh nun kan neih zawk tur a ni. An hausa chapo awm mai mai. Mi a mikhualna inkhawmpuina han kal a, thlen in te khan sa khan hmeh pui khat deuh hlek a. Ka pu inkhua hian sareh hi eng nge engzat nge ni reng reng a to viau mi a. A to ve tho mai vawksa hi kg 350 nia bawngsawi chari 50 nia a va tlawm ve an va talh peih zawk ve. A en la hmel tha ang reng khawp mai. Seri hmel that hi enge i chhe lo reuh sia hmel i lak ve viau lo maw hmel tha ti tute i ngah ve viau em an ti a. Aw, hmeltha te inti ve thin em an ti a, hmeltha hi chu ka inti lem lo a, amaherawh chu hmeltha min titu te hi ka hniang hneh thlawt thin lo ni. Kan thianpa pakhat inhlawhna zawng pawh kha an thawk thiam chi kim awm. Eng lam pangei thawh thiam ve reng reng a, thing zai thiar atanga high school zirtirtu. Chak ai chak ai thau bawk kha vawikhat chu kan chhit leh a ti alawm. An thau leh khawp a. Tui kha a rawn tle thla deuh nuar nuar mai a, chak ai kha chak ai kha a khat tawh khan an thi chho pheuh pheuh mai a, e enge awmzia le kan tih kan ngaih tha vak lo khan pakhat ka han la chhin a, ka han keu phel chu a thau khan a lo hnawh hlum kha lo nia. Nang hi zan lui kal tih vel te leh ram vah tih vel hi i hrat riau mai a, ram huai tih vel ang chu i hlau lo mi tawn te nei tawh em an ti. A hlau nang ram huai chu hlauh tur awm hleinem. Tunah hian ram huai man la, pakhat nuai khatin ka lo lei sak ang che pawh ti ti se la, man tur i hmuat dawn a ni. In la pa khawp mai. A fapa kha aw a fapa kha thi a, in la pa khawp mai, tap Han ṭah kha chu hreh ve se, a ui bawk se. Mama! Rawn tho leh teh! Nang ang rual ka niin ka thi ngai lo. A van pui mep mep ve. Dinsang. Bel rik khan ni dangah pawh kan dan a ni ta. Bel a rik khan pa pakhat chuan an tih khan an sawi khan kan pawm thin a ni. Zan inah hian tlang pup hmeh theih ni se ka van ti em ka ti. A pui ka ti lutuk a tawp ber kha. A common lo ka ti ka hre zen zen lo a hei a pa khawp mai ta rawh. Mama nang ang rual ka nih chu kan thi ngai lo ka ti a. Nia lehlamah chuanin a hma kha lo hrilh sela awmzia awm angem aw ka ti a. Thihna te chu huat thlalak awm teh meuh mai kha thihna thil run thlak tak hmang fiam thu nuihzat thlak em em si rawn thawh kha a van ropui em tawh. Chuan Dinsang thir deng i nia zan inah hian i thir den sa ho kan lo hmu a kha i chem chher te thil hrang hrang ho kha a va han pui em a chhuak ropui hlawm hle mai kan nui a va han zat tlawr tlawr em. Zan in chu i themthiam zia lang thir deng pa kan fak bang lo che kan khuaah hian i awm hlen ang. Ka lo ve. Greek thawnthu ah tu hmasang Greek thawnthu ah hian Pygmalion a awm a, milim ker mi a nia. A milim ker pakhat a ngai zawng a ni. Thiam awm tiraw. Chu chu mahni kut chhuak ngaihhlut thu sawi nan hian an hmang ta a ni. I artist ho hian ni tlangpui ang. Pu Hlana hian ama zai hi ngaihnawm a tih ka ring. Writer te hian an thuziak an kut hnu hi ngaihnawm an ti. Lemziak thiam te hian an kut chhuak hi hmuhnawm an tia, an hralh te hian an mittui a tla then chuan an ui lutuk. Tiang deuh mahni fiamthu khati tak maia inlawm thin a kha, inpik malian a kha hmuhnawm ka ti thin a ni. I fiamthu nuih zatthlak vak lo, ka nuih tiza vak lo pawh rawn thawh la. I thawh zawh ruala inlawm em em mai ah hian hei vang hian ka nuih zel tho hi ka ring. Chu chu i hman thiam, kumin chu i la hmang thiam rih, kum dangah i hmang thiam tho a, i hman thiam loh zan a awm thin a ve thungin a. Chu chu kuminah hian engtia thui ngei ka lang aw. Comedian of the night hi zan dangah pawh kan lo sem tawh thin a, My Hams ten an rawn tum a nia, mobile handset a nia, a dawngtu chu serial number 47 Lalruatdika Bill Khawthlir a nia, khawngaih takin rawn kal sela. My Hams ten Comedian of the night an rawn tum a, serial number 47 umm aw. Pakhat RC Mobi World te hian Fortune Comedian an rawn tum a, hei erawh hi chu a dawngtu kan puang a, ani hi damlohna avangin min hawsan tawh a, kan puang hrim hrim ang e. RC Mobi World ten Fortune Comedian an rawn tum dawngtu chu HL Chhuanawma Phuldungsei Dinthar a ni a. Selkher Joke of the Night dawngtu ve thung chu serial number 51 VL Dinsanga kha a ni e. Rawn kal rawh se. Umm, a chhuak zo chiah kan ko lut leh nghal ni. VL Dinsanga thir deng kha cham rih rawh aw kan vang khuaah hian. Tlangau pa van mawi thin hnap hnap tak em. Thlirtute in zavaiin mangtha muttui vek ule.